bai ule kanlo lang le ta nin subscriber tu te zong zong changa lom thu ka soya chuan voinia kan video himin lo subscriber tu te zong zong tang karon siam don ani engtin nge kan rai lo pang rai lo dan chi sang sang te kha min subscriber tu te tan voinia video karon siam don am chuanin min lo subscriber zel tu te point ka nge chuan chian te bula te po doctor par hilo subscriber bero win lo ti kha ka be sei po kani chu bangi min lo subscriber tu te tan in tan video karon siam don ai hin lo chat kem nge kha ka ringa e lo se them zel tu te po khan kan ngen bok cheu ani le engtin nge rai lo dan ti chu engtin nge niang ti kha e kan soi ho kan soi dona engtin nge kan rai lo bang HMEICHHIA te tan e chuan rai lo dan tur point ma sabira chuanin e RCC ke korte HMEICHHIA ten kan hak chuan kan rai thei don lo pani ti kha kan soi du a kan hak tok tu khan cement le balu le rora mang khan ke korte kan chunga ti chuan chu chu englai pin kan hadona permanent turania bang ro chun film khurangai em a e cement khatia kan zuk chhun hlang kan zuk chhun nan top ka chuan kan englo te kha ai pil the ni cement hian chu bangin chu tiang ani lo na tura tan chuanin kan chhun ma khanin e sil poly na mo khatia polythene ang chi khan kan khuk ma sanga ti chuan kan zun na lai zon tura kha thatakin tian a zun na do thlenga kha kan siam thap sa pe kanga chu chu ya noya paipin mumal takin kan kal chua ti ranga hi hagreng to turan ya wangin e khami a zun do thlenga kha siam that kha poimo em anem chuanin na pahni na tan chuanin e chungpa ka chuan e HMEICHHIA ten steel bikini kan ti ta steel bikini kha e kan siam lenga steel bikini chu steel almirah siam na huna te pok hanan siam theita chuan khang nga kha steel almirah te kha kan siam tir na kan siam tir rin om takin steel in bikini ammo underwear hrim sima kha kan siam tir don ni chu kan underwear chu nget takin kan kalanga te chuan na chabi chu kan paibo te yanga e kan paibo chuan e a hon thei to don lova khatiang ani kha chuanin e kan rai thei don lova ni rai lo na tur chance tha em khani boka tin adot le a chuanin engtin nge HMEICHHIA te an rai thei lo hun safe period thi enge niang ti te pok kha zo na kan dong thwina safe period i lampang kha chu ka soi dum fa kan ni la pa heng kan ti hianin a rai lo the ni ti kha voinia chuanin soi ka tum zo ka heng karon soi sang prang te hi lo chin chia ula in lo chin chia zong zong a khanin a rai thei dom no pani ti kha kan soi du bok an chung rai lo thei na tur chi sang sang te chu pakhat na chuanin e buara bek ro hal hianin HMEICHHIA te kha a rai ringot thei lo bani buara bek ro hal ringot then a rai thei lo ba chuan pahnina chun rambo polythene khain e a rai thei lo pokani chu HMEICHHIA te ta na him ani rambo polythene bag han khai te tin buara ro han hal te hi HMEICHHIA ta nin a safe ma en huna po halila a rai pha thei lo panem chuanin chubaka chuanin nihliap khuma kholai mania kal ringot hianin a rai thei lo boka tin bong tu tho putin rai thei lo boka tin chubaka chuanin e thir chhejon te po hianin a rai thei lo ni HMEICHHIA ten kan share renga tan khan e Mastea thil dang kan ti pa ni chon thir chhejon pa thil kan ta ti ni chon kha ka chu e ka soi pha ka ni to lawa e Mastea thir chhejon sakya ringot ta kha chuanin e HMEICHHIA te hi a rai ringot thei lawa ni tin chubaka chuanin konga city bus lo tan do en ringot te hian a rai thei lo poka e chubaka chuanin rai thei lo na kha chi sang sang om ve chung te chu kan zom that chuanin HMEICHHIA te hi chu ti ringot in a rai thei lo wana airbus ron tho khan ena wow airbus han ti ringot te kha a rai thei lo bokta tin chubaka chuanin cubic lung han putte brick han thiar te balu thiar kan ti te rora thiar te e khatiang ang chi zong zong han ti khan HMEICHHIA tan hianin a rai ringot thei lawa apak thil dang kan ti ani chuanin a rai thei thowa amor thil dang kan ti pa lo bani chuan a rai thei lo bani ti kha HMEICHHIA tin kan share ta tan tha em ani ole khati song khatun chuma chuanin kan du tok le ngamin subscriber tu ten anoya comment na hianin zo na min ron zo tu la chuanin karon chang zel don chewa next episode ta chuanin mi zinga voi chuala ya voi in zoom dan ki the exercise kha karon ki le don ani chu bangin kan channel te milo subscriber zel tu ring kan som cheguni